thilthar kan zirapiangin hriat belh kan nei zela tunah chuan kan hretam tawk tawh kan ti maithei heti lai hian space hi chu hetiang hi ani ve lova kan zir tampau le amak tual emoti mai tur ani kan chena solar system chung ringot po hi ngai tu thiam phak pa kalian ani a kan la chiang tak lo heti lai hian generation thar telescope ka chu ani ta ka chuan engkim hi ain thlak danglam mai theya mana tang to a anlo ngai vento planet 9 hi kan mu chuak thei to mai angem planet 9 tia kan hriat lar hi tunma kha chuan planet x ani thina pluto khi ennon ani nuwa planet puitlinga tanga pai thlak ani ta ka wangin planet x hi planet 9 a an thlak le a hei hi khovel ni nge ya hriat neptune nunglama om ani kumtam tak chung chu planet 9 chanchin hian scientist te ngai dan hi alo chok boina satoa kumzabi somni trantir lam khan astronomer te hian Uranus le Neptune te khi thil engemolian takin athunun niin an ring train nimasela Voyager true hian kumsang ka zakwa somriat pakwa khan helai mun hi han thlengin tata lo thon le ta mithiam te thil soi ang mule hriat tur hi aom tatlat lo ti hian anzon ber planet x hi ataka mu tur alo om reng lova nimasela hi atop na alani mai lo tunai lok khan scientist pakhat chuan infrared astronomical satellite in kumsom thum pariat kalta a data alo la khom to chu ain non thalea he telescope hian zanlama arsi eng za somkwa paruk set khi enfia manin heng zinga eng point source nuai ni singa atang hian pathum chu adang lambik tlat ama sain engtin nge kan chena solar system chunga mi te hi kan hriat than theyang le zanlama telescope mang hian van khi an thlir chin ma la dot eng tam tak i muang then khati chu arsidang hlatok takami an ni don lain then khati chu solar system object te ho hi an ni a entin nge an thlir than thei kan ti chuan an chemang lo emo an chelo top te ani chuan anom na hi alhatok ti na ani heti lai hian chaktok taka an che ani ero thung chuan anom na hi anai thokhat ti na ani vele thunga kan chena solar system chunga mi an ni ti a hriat thei ngal he telescope ina data ala khom mak zual pathum zinga pakhat hi kan soizo ta kang chia hian a che ti an muwa he data hi adikani phot chuan he planet 9 an zon me ka hi kan chena khovel ailet thumatanga let nga vel ta in alien jok to na astronomical unit zanhi somni panga la tangin ni khi a hel ve don ti na ani astronomical unit khat hi kan chena khovel le ni in hlat zong khi ni in kilometer makta duai za somli pakwa vel set ania heti lai hian planet 9 song tu zinga scientist pani te chuan aum na hmuna ngai hi an lapom mai lo planet 9 aum theina theory evidence dang hi mu chua ani le to azon dan kongpo an thlak dang lam solar system pon lam naya hian space body paruk extreme transneptunian object anti hi anoma heng te hi chu object satlia anni lo in annalai pakhat an nei veka orbit hi nei thewin mun khat an pan khom thin he thil mak tak soifia thei dan chun chu planet ania kan khovel islet ni atanga let level talalian le Neptune tia deuh tho hi ani mai thei hei baka eccentric orbit hi anei theya ni khi aron nai lai ber chuan au zani vel ani don lain a hlat lai ber chuan au sang khat zani vel tai ani don hetiang ang elongated orbit nei hi chuan ni voi khat hel chuak tur hian khovel kum sing ni vel ama mo don ti na ania nimasela fin fia na mumal tak alom theilo planet 9 in herna kong orbit hi khoilaya tak nge a om la hriat ni lo ma se scientist te chuan om theina mun tu ro mang hi an chuta entirnan ni aron nai lai ber khi chuan planet 9 enzong hi magnitude som pariat vel ani don
hetiang ni chuan ol samte in a hmu chhuah thei dawn tih na ani a heti lai hian nia hlat wang lai ber chuan a en zong hi magnitude somni pangatai ani dawn number hi atet po le a eng zual tih na ani a entirnan Pluto en zong hi magnitude som panga vel ani heti lai hian magnitude somni panga hi Hubble telescope in alam mu pha a hei hi mihring mitina eng de ve a hmu thei chin pia lam tluk le ding on za setin eng hi a chaw rau to zok planet 9 omna hmun hi la shelo mai la om nge ya rin na hi om thlata data kan nei to ho tang en hi chuan hetiang object hlalu tuk hi chu kan hmu thein kan ring lo mai thei amaro chu rin dan prediction mang hian Neptune khi mu chua alo ni to tun malam khan astronomer te chuan Uranus khian pot tu engem mo anei ni in an ring thina a soifiana hi an hre thei mai lo anu deuh loka scientist pakhat chuan classical celestial mechanics manga achu chian nuwa mu thei si lo om ni nge ya rin si hypothetical planet om na mun tur omang hi achu chuaka he planet hip na hian Uranus khi athunun ni tura angai solar system chunga planet laber Neptune hian au som thum vela hla atangin ni khi a hel kwala planet 9 hi chu atnung lama tai ala oman ring hetiang anga hla hi chuan eng hi adim lutuk to awangin han mu chua theina chan si chu a chle heti lai hian telescope generation thar aron chuak meka heng zinga pakhat chu chilea khuan an siam mek he telescope hian camera megapixel sangthum zanni mangdonin lirthei tiat vel hi ani a he kholi chuan planet 9 chau ni lo space object le tilthleng mak tak tak terabyte somni vel set o chu zan kha chung ringot hian am man don kum kha chungin kovela telescope dang ho zong zong mu zat bel khom ai le ta tam amu thei dona he hian universe chung chang thuruk tam tak min shil bel le don ani fana thil te to phot khi an enfia vek taila engma mutasi loila ngai dan pakhat omle chu planet 9 hi kan mu tumang hini lovin primordial black hole zok te po aloni mai thaya rin na oma chu dan chuan primordial black hole ani chuan grep ra tia demo mishing kutum ayate vel lek po ani mai thei antia hetiang ni chuan telescope mangi chuan mu ngai na omlo phot planet 9 hi enge ani chia hriat ani lo wang hian achung chang theory hi atam hlea rogue planet te po aloni mai thei anla tile zel rogue planet te hi chu arsi hel velem lo space a zin kwal top ho hi ania ni hip na khian solar system chunga hian apot lut te po ani mai thei anti arsi hel nei lo planet te hi an om kan ring lo mai theya nima sela zirchian na thar bera chuan kan omna Milky Way galaxy a ringot po hian rogue planet hi somsari vel mu chua ani to simulation atang hi chuan za somruk rogue planet hi chuan solar system an lu hian an chua san vele mai thina soma pakhatin an chua san zong hian planet dang an hruai tel thin bok heti lai hian rogue planet te hi solar system chunga an lo lu to hi chuan an chua to lo na chance hi za somli ala om vele a hei hi tuna planet 9 po hi ani theina lai chin a om ni in mithiam te chuan an soi ani kan chena solar system chunga object kan mu chua la ber chu astronomical unit za som thum vela mi ani a hemi pia lam au sang khat vela hla hian planet 9 orbit hi om vel don han ngai tua mai chuan planet 9 mu tum hi thil theilo tluk ani a imasela vera rubin telescope hi a man thei huna chuan solar system chung hi chu a enfia vek thei to don ani inge ingai dan le planet 9 hi enge ani berang comment na lama khan ingai dan hi lo soi ve don nia